Pasalțha Thanzinga Bung som thumna paite ho chuan meicher an chikai ta a zolbu kangri le silai puak ri chu sintela la chuan omhar ati hle maya an meicher te an chitkai sap nu chuan an ma ni pu an lang chiang theita viau maya chuti lai tak chu in zinga silai apuak dota paite pasalțha pakhat chu athal ngal topa silai puak zui zota paite mi panga lai chu an let ngal hola midang chu phen tur zongin an tlan dar ngala an me cher thau chu ti hlum man hek lo le al eng zui the thlo a zinga chuan kan hwal vek cheu inin pek lo chuan kan kap hlum vekang cheu a han ti a chuti lai chuan zolbuk lama po silai puak ta zota silai puak ria chuan nu naw howan hara an mang angtlang hle maya pona an tlan chuaka an sahim na ngai to chuan an phi chung hloma bolte pasalțha kho chung lama omti chuan nu naw ho chu a him laya an om khom tira sintela la chuan zinga o chu avoi khachia nani lo top ti chu a she chiang kher maya atiril chu a khurdar dara a in pek chuan a thi tho chu aringa anaw te chu kapro u a han ti twara silai chu puak zui ngal thota an silai mu chuan poi a soilo chiang kher mai zinga te phen tur thatok ne na lo omsa an ni bok nen silai mu a thun zole hnu chuan zinga chuan inin pedonem tun ba khi ka soinon to lowang a han ti ram maka sintela la chuan athidon thova asha ta wang chuan in pek mai chu atum bik hau lova dam kho chwa dan chu azong fana anaw te chu awin zam reng su itolang u a han ti a zinga lama chuan a silai chu met puak zui ngal thuaya zinga silai chu puak zui ve zata na tuar cheri chuan a zui ngala paite ho in sa seng tuma an hnung tol chia ti a chuan an hnunga changte an sir lama changte chuan silai lo puak zui zata paite pathum chu an let le ngal topa paite silai la keng te chuan aw roin an kap zui ve le a silai po azo rwal chuan zinga chu a chempui phoi dok zokin paite ho omna lama chuan atlan zui ngala zolbuk lama po silai la puak zau zawa paite ho chu an hekhle maya paite pasalțha kamzagin chuan anaute chu ramlama to lutur chuan a han outwar twara anjin lo taka chan let an lo ni chu makhi ati hle maya kamzagin chu thinjim hle maya silaya kablet zau zavin anaute chu atol hlatpui zela bolte pasalțha huliana le anaute chuan paite ho chu film khur takin an hnai ve zel boka zingan paite omna thlen chuan paite pakhat chu asa tlungal noka zinga naute po chuan an ron bo zui ve ngala zingan paite pakhata zuan le don chia tia chuan silai lo puak le thora zinga chu alo film khur tok lo nge ni alubur chu silai mu in a thlodar teu kher mai abiang chu sa zoka apai noka adingi le wata silai puana lama han en chuan sintela la chuan thingbul ngengin silai morla khuwang wang chu lo chel renga apum silai mulu na chang chuan thi sen hi aron phuan chuak bara zinga chuan sintela la chu apan hnaya paite mong khak pa kanuni la teu ther mo ngai dam tlak lo kalo ngai dam che ni mo ti le amilulak chem chu avai chuak ngal zoka sintela la dar chu asa the khatwara ache twara leya chuan atlubok khup ngal thopa zinga chuan alu tan sak zui ngala zinga naute chuan paite pasalțha ho chu an ngam bia hle maya lo beilet ve ma se an che man lo chu ani bere aladam chun panga te po chuan hliam an twar phunga kan tlome kan nun min zo asha mangcheu an ti chula zinga chuan engwanga min ron run nge inni a han ti a pakhat chuan lu sei chong pai takhian kan pasalțha sintela le khamzagin arwa manna ani alo ti a zinga chuan khamzagin chu tunge bitmenga thinjim na le nel omna lang hau lo chuan a han ti thop sata
paite pakhat chuan Pasalçha ti bak ka shemia alo ti a zinga chuan an kut phwarila lal in lami pan vat te ang u a han ti a an mi man te kut chu an phwar sok soka lalin lampanin an chom chho ta naka lal in tual an thlen chuan ramlian a chuan zinga Pasalçha hulian ten an zui mek alo ti vata lal in tuala chuan mi puyan zinwai to a zinga chuan Pasalçha dang te hne na chuan kan mi man te hi lo veng ula ramlian rolian ti te u izuk pui vat te ang u ti in Pasalçha hulian te liam na lama chuan an liam zui ve ta ngala Pasalçha hulian te liam na lama chuan silai puak le thaka zinga chu thim hnuaya chuan an lim thlapwat puata an zuk thlen chuan bol te tlangwal pahnih chu thi swalin an lo tha shoka Pasalçha hulian chuan zinga min lo changa lom male min lo lambuna an tlan chezui le ngala kanin hliam bok nen kan lo zui lo alo ti vata zinga chuan ramlian ti rule helama tang hian tlan khal tiang u hulian mang changin ron zui ula fim khur takin min ron zui don nya ati a chuan ale dara chuan an zui ve boka an chian nga chuan an tlan khal ta ngala zinga chuan ramchina sha in Thanzinga po chuan bahla mia lovin khanrem la ya chuan na kalpui zunga mol khatan kalhnu chuan an malama thoman sha a zinga chuan heu karin ai takan kalchak chule tiru I hel le ila kan makhal nge nga yani a han ti a an thom shepatok chuan an thom dim takin an hel le ta ngala dar chuan thingro arap tliak rop maya an ding rual chota chu thom chu an lo shephatlat mai le ngala zinga chuan nun na chan bel a hlau si rolan uhulian ten an ron dang chinga nge engza ta tam nge an ni kan che si lo thom dim takin ledla lo ngak la keinin kan lo makhalanga kan dang chep don nya abeng bula chuan han ti sa a rolan chu let ngala zinga te chu ke pui sape lai ang maya thom dim film khur takin an kal zui ta ngala pakhat hian minron zui le in kasia a han ti a pakhatin ta hian ka hoin mi panga in kan lo changang kan hnunga lo in tlar ve ula kan ka ve le kan lo tlan chhia anga min lo zui kha kan pel huna cheu in lo ka panga silai hlo kan lo so le ang khonge chimi thak te ang o kamzagin zui poizia hi an shelavania nge a han ti tu na thingbul phena chuan an birungal fara Vaibel beng khatvel an nga hnu pon thom reng a zui lova are zui tloka paite Pasalçha khamzagin chuan min zui ngam karing to lo reng ani thingzar tla thom mai ani ange tiru ikal le watang hei kola eng roi chu ani to a kho en chian ma a thui thei ang ber kan kalmana nga ani a han ti a an kal zui le ta ngala zinga te chu thom dim takin an kala paite Pasalçha te kalna mabak a chuan paite Pasalçha te chun lo chang taran maya rean thutma chuan an ron kalphei ta buana man mo kalan ni bok nen thom chuan dim lo kher mai an mazon an lo thlen chuan an rin ai takin an lo latama zinga chuan mi somni chuang lai chuni in a ringa ama saber lam nga lo liaman to lawang ti vela lo thlen chuan zinga silai chu apuak thora alo kal masaber chu alet ngal topa zinga chuan che tho tumdu ting su in silai khalaya da ula in ban pharo thi vekin du lo chuan hwal be vekin ni to ania a han ti cheng chhuai maya paite ho chuan phul chiang kher mai an ding chot hloma Pasalçha huliana hovin silai puak tho man sha chuan man mo takin an ron tlana ko la lo eng chan to bok nen kalpu an har sat talova zinga chuan silai hlo a so zui le vata Pasalçha naran lo ve tak mai khamzagin chu a boy rei bik lawe a hoi kwal ngal zaka nui hwa pa hian min hwal vekamo Pasalçha ni chuan lo chuak la min han ma chon ta che Pasalçha kamzagina ma idingam chuan dingam hian wang khopasin a han ti a
zinga chuan ka thu soi chu inoi don nge ka hlum vekin du in man ruate khada thangal ro u a han ti vin to ara kamzagin chu vawza mai mai chi ani hau lo email po iron lan ngam don na nge lu sei do zepa a han ti le saka an sira chang chuan silai ron puak thora kamzagin bula ding chu ne so taka pai thluk angnok chuan ale thlom ngal top maya dara silai puak zui le thua ya pakhat chu athal le ngal topa zinga chuan kan hwal vek to che u lululin chwa le donem ati lai tak chuan paite ho hnung lama chuan silai ron puak ta chak chaka paite ho chu an tlungal phak phaka silai apwa zo nu chuan zinga le a thian te chu silai tin ko wa chungin an bi ruk na atangin an pen chhuaka zinga chuan tu ma che to subu a han ti zui twar maya paite pasalcha ho chu mi somvel chia daman ne ta der maya paite pasalcha khamzagin chuan lu sei do zepho min ma chon ngam inom na nge ti ina han outward twara zinga do theinei na tlin talo ramliana chu silaya peya a chempui a phor ngala paite mong hang pa imi chona lom om tak chu kapome inaw te man ruwa da thlak tin ngal ro reng siliana le sintela lapon piara la an lo ngak rengang che a han ti khum saka paite pasal tha khamzagin chuan anaw te chu lo che lo tur le an silai te chu le da turin a han ti ngala anaw te chuan an silai le man ruwa te chu an da ngal sap sapa pasal tha huliana le anaw te chuan paite la dam ho man ruwa te chu an la khom ngau ngau maya khamzagin chuan an phuba chu kalange yang nang hi piara la chuan katir liam don chi ani ilu kalak ma in min kaplum mai lawang mo I chian te hian ming sen room chuan a han ti vin thata zinga chuan paite mong hang pa nang ni ang chu ni ila lu sei viral te hian kan kaplum ngal vekang cheu tu na hian tong turi om to lawang nang ni mi hnung lama ka ching ho hi chu damrem tlak in ni lo kalui la ni chuan I chunga tu man kutan thlak lawang Pasalțha Thanzinga Pasalțha kalkhama fapa hian ka thu soi chu ka nem ngete engwanga min ron run nge in ni fia taksi zoi taksi chuan a han ti ban chata zinga thian te chuan zinga chun sha chian em awangin an hlau thon pui lawa Pasalțha huliana le bolte Pasalțha rwal chuan zinga chu an hlau thon pui kher maya khamzagin chuan lusei Pasalțha la upalo ti sha tak pian dik thel thol mel thadak pashak mai zamna chede ma nei lo chu Pasalțha Thanzinga reng silian la lu la tu ti asia chuan azam ruta hle maya Pasalțha zam ngai lo chu a khur ta der mai le chung chu a thup sham shama naw cha hai ilu kha kala khopang ti le zinga chu tlan chungina pan ngala zinga chu alo ding mai big lo azwan phak tok vela thlen chuan alam panina zuang phei do ra khamzagina ron tlan phei chem ma chelek mal chuan alo thlo bur maya khamzagin chu atu thal ta hol maya a chem ken chu a thlawa zinga chuan paite mong hang pa tho ta che ti pa in khamzagina chem chu a char sak ngala khamzagin chu a om dom pa in alo tho chhuak chaya naw cha hai icherang ve phian mai mo ka chem kha mi han pelet la ti nia chem ikutona keng khan min han be jok do nem ni athin rim bit beng sen room chung chuan han mel kok maya zinga chuan khamzagina chem le a chem chu an in kar le ya chuan a the thladon thaka ke pon chem ka keng talo idu chuan I chemi chu theye ti in han nui saka khamzagin chuan zinga mel run pa chuan leya chempui tla chu mel zawa zinga engine lo lai nia a shiat ve le chuan chem chu abo ta thuta aruka engine na ta chamve mai ngai lo chuan a ma a lo tlak khalin khamzagin chu abo ropa an in chai ta thial maya khamzagin chuan damle ti a sha chiang kher maya zinga kwa na a ngel ro puisi zinga oma chuan ase sakta vak maya zinga chuan ase na chuna ti om pon om lova
khamzagin akwa na chu atha dul cheta chuti lai chuan khamzagin chuan zinga ase na chu atha a tal chwa tumina tal ta phuta zinga kwa na chu atal pi ta chem omna lama chuan alum phei ngala zinga chem chu ban fu ta hlau mai le ading vata akam sira chuan zinga ase na thisen chuak chu akai lua ya zinga po in per thongal vata paite mong hang pa thisen min chwa da tlat mai a ti in a om se na chu mel zawa khamzagin chuan naw cha hai ilu chu kalange yang ti le a chem vai fwa pa a zinga chu bo arwal ngala bolte varwal te chu an lo che thata zinga chu atol nung do ra aveilama zuan perle nol pa chuan khamzagina maya chuan akutum ru chang thatak mai chuan a chumbur maya khamzagin a chem ron vai let le chuan a hnung zang tai ka khlaya khamzagin lu hai chu a pai chon maya zinga chuan zuang chungin atlo zui le ta ngeka khamzagin chu atlu thal le ta hwal mai le zinga chuan hliam atwar venwal to nen a thinjim to hle maya khamzagin chempui chu a chara atlulai chu bo zuin angonga chuan sat zui ta sia zinga chian te chu an lo au hlua khamzagin chu ama chem nge in alu atan sakta a ahnung ka kachang chuan thisen aron chuak zunga zinga chuan paite an phwar ho chu enin tunge du in la omem a han ti cheng chhuai maya ramliana chuan zinga atok to kha inung hliam kha ti in apan ngala zinga chuan analave paite ho hian min ti buai riau mai an lu tan vekani ka du alo ti bai ya ramliana chuan ahnung zang thisen chuak te chu ramhnim damdoi a hnoi sak mola zinga chuan ramlian paite pa min se na hi ana zoma mai ka ti a han ti a anui zui saka ramlian na chuan han en saka a hnute chung vun chu alo kau tuar maya ramhnim damdoi chu a hnoi sak zui mola zinga hliam te damdoi an hnoi zo chuan khochung lampanin an mi man te chu an chom ho ta ngala khwa an lu chuan ni polo chuak sang to viawa lal in an thlen chuan mi pui ho chu an lo phului luya pasalcha pahni ruang an zon ho chu dim te in lal in tuala an ngata chapri chuan azui ngal chua boka lalpa lal thang vunga chuan a pasalcha te chu alo lom hle maya pasalcha te hlutna le an khwa mei wa pa chang thei ani laya in pakhat ma kang lova an khwa an ven him thu te valrual te chu eng huna po chian chan thi ngam ni turin le thi le ruam khata dam le tlang khata kan ti ni kha ka pasal tha ral ku ta boral te ka za ema kan khotan an nun na hial an hlan le ta ani voina an rang hi za tak le ropui takin kan thla liamang ka pasal tha te khan kan mitang te hi khung ula Thanzinga le achian te pasal tha huliana te lal ina lo lut ve ula kan mitang te chung thu hi irel ho ti ang uti in lal in chunga alut ngala a upal te chuan an zui lut ve boka lal ina chuan anin zui lut ta chama chutmun an rem fela lal pa chuan a pasal tha te chunga lom thu an soinon le phota zinga hliam te mul chuan ka pasal tha kha hliam mitwar nwal mai ka ti tlang aw pa chu a ko ngala bol pu han ko vat te ka pasal tha hi en kol ngal ro se a han ti a zinga chuan lalpa analove kalau film khur tok lo ve devani hi ati vata lalpa chuan in en kol chat inga ani kha paite ho hi kan boi pha tam ta riau mai ngai dam hi engi asot na om an lu kan tan vek donem ni a han ti tarap maya athinjim hle ti chu amit mengsen ru machang chuan a hriat hle maya midang chu an ngoi wang hloma pasal tha huliana chuan lalpa kantan hian an hnok viau maya khori nim lam u naw te po anti buai viau ani kei an lu lak hi tha ka ti ni a han ti a lal upa ho po chuan tha an lo ti ve sapa lalpa chuan paite ho chu an lu lak mai tha kan ti tlang mo a han ti le a
bol pu lo thlenga zinga chu bol puina hliam te chu enkol sak nga la zinga chuan lalpa indu dan chu ka hnial hau lova heti hian kalo ngai to a paite ho hi an Pasalçha te le an mi le sa te an thinwal to a an ni chau hi chuan kut an lek ngam to in ka ring lo khori hnim hi nam sang sang an lo tam nen I fa hming ko ralen lal sai ru ma hian khori hnim hi ilal na hnuaya opta zok sela ralen khwa hi bol te khwa ron lut mai se kan khwa kan pung boka nga ilal ram azau pha mai do na ni ti lamdai kalo ngai tu a lalpa min she thiam la kan mitang te hiremi ti chuan an nun na chu zwa sak turin ka ngen che ani an Pasalçha khamzagina laka kalo in tiam to si a han ti a lalpa lal thang vunga chu an ngoi vung vunga zinga thu soi chu cha an ti in paite ho ngai damadil chu lalpa thin rimang ti an lo hlau hle mai boka lalpa chuan a Pasalçha Thanzinga thu soi chungun takin a han ngai to a nui vur vur hian ka Pasalçha I mingen angin paite ho chu an nun na kan zu ang tin I thumin ron hi keile ka upa te pon kan langai to chin mia lo mai ka ti I mi ron na hi ti hlo thlin nge ka tumang ka upa te pon cha in ti ve nge ka ringani a han ti a an rin lo de valal alo tong chwa ta ka chuanan thohwaya zinga chu ala nau pang nen fing an ti tlang hle maya upa ko vela chuan lalpa ngun takin kalo ngai to a kan Pasalçha zinga thu soi kha ka pompui viau mai alo ti vata upadang ten an lo pompui nu chuan lalpa chuan naktu ka fapa sai ru ma hne na lamkal kal ngal turani kan mitang te chu kan Pasalçha te kan thla liam hnuwa in tiam kam na nen kan chwa don nia ka Pasalçha te pon chol ha dam lok an mamo a han ti a lal in chu an chwa san zui ta nga la zinga chu lal in kota chuak thachia in lal fapa chuana chuan zinga kapa in han let le lok te se ti ina ko let le a zingan lal ina lu chuan lalpa chuan zinga heta tuk chuan barla ipa angin min en to ro ka ti kha hei inaw parvul hian ngai to em si chi a han ti a lal nu pi than hli ri chuan ni e zinga in thlashung reng reng su kan fanu sai zik pui a borala kan khwa a har nen fanu dang fel tak kan nei le a kan kho har pu are hwaya alo ti ve vata zinga chuan han hnial tum viau ma se lalpa isom na chu lom takin kapome tuk chuan chu kalo kil ve maya nyang chu kapi kanaw parvul hi zong ala a ma ilo en kol thia mangai viau dona nia a han ti zom zata lalpa chuan zinga I oma hliam kha adam harange se na hi chu adam har du ania en kol chavia wangche khonge mithi in lam ipan ve lokang umyang ti in a upa te chu a han soma lalle upa te chu an chuak ta nga la tuk chuan an eizo chuan bolte valwal te chu than lai turin an chuak sanga paite an tha ruang te chu an seng khom pol an lo om boka bolte valwal te chu buai map hle maya lalpa lo ho chuan zinga te po sakhi sarep me in tuk chuan chun ei nga la tuk chuan an ei lai chuan lalpa chuan zinga valu pathu soi ka sha danin kan khwa kan himna chunang ma wang liao liao ani thu a soitlat pai ka ti a han ti chara zinga chuan lalpa ke ma wang ani bik lavania kan zawaya chandruan la wang zo kani a han ti a lalpa chuan ni zong ani te meu mai abul tum tu chu ini alom a han ti a lalfa pa chuan chuan zinga fin na le rem shiat na te aro rel dan ral lo ma chon ani dan te chu a soita veka zinga chuan amu hil thailo an van nei pui zia te chu chapo na nei hau lo chuan a soi ve ta a lalpa chuan zinga ka khodai ngul in nga nai ni ta in chan ho hi ka chuang tak zet chewani
kha ihliam kha enkol nguna ngaya thlan lai na lama chuan kal lo mai turin ka ti che kha a han ti a tuk chuan ten ei kham chuan zinga chu lei ka puisa nga chuan a thuwang wanga darpui chu aril ruwa lo langa angai veng veng maya a hliam te chuan a omati nuam lo lek leka anaw par vuli hne na chuan chemte ti tur nei lova helai lo om reng zong aza thla ke a khonge in lama ka zuk mu ha damange ka omte nuam lo rum rumin ka sia ti in anin lam chu apan ta ngala bolte valrual te chuan an pasalcha boral te thlan chu thuk takin an laya ruang chu ropui takin an vuiliam ta a zingan ina thlen chuan na intifai ngala pidari chuan na lo boy pui sok soka zinga chuan khosigina cham ni hiana in sia a amuzal tadaya pidari te nu fa anom pui hlau chu alom hle maya darpui angai to na a lo lut le a darpui ngai to chung chuan alo muhil zui ta a mithi an vui zo nu chuan lal chuan paite an man te chu intiam kamna nein a chhual zalen ta a atuka chuan lal upa hovin pasalcha chalnge na ramliana le roliana te chu ralen lama an lal fapa muturin an kaltawang wanga zinga wanga an khwa chu him ani ziate a chuan ran zia le in swala thiam ziate chu an ti ti tui berani maya a chetla la mungai lo te chuan soinua man ti in an fakle maya zolbuk ti ti berpo ani chautare nga ni sari lai aliam le nu chuan zinga hliam po adam chautan ta viau amaya nula le tlangwal te chu rale na changa ron pem turte in thar sa in an hnattlang mupa in an sakzo nu chuan ralen lamte chu an ron pem tarui ruya bolte khwa po in zahni chuang lai alo ni ve ta reng maya lalpa lal thang vunga po alom tak zeta pasal tha chalnge na po lal upa a ada ve ta a thasigrim aron nam chawa bolte khwa po avot chan to a tuk khat zinga zolbuk riak chu ma taka thowa ina homai lovin khwa chuan kwala tlanga ni ron langde deta thingna dain tlak te chu ni in aron chun tele sep sep to a bu deng ridup duble naw pangpon to thom te chu arinak naka zinga chuan an naw pan lai le sawa ave lai hun te chu a han ngai to chuaka alunga leng thar hle maya chuti lai chuan pasal thange na chuan anunga tang hian e khai taite ilung avaleng vungvung om ve lalpa in ahmudu cheni a han ti a zinga chuan pasal thange na lam chu hoi wata kapangen engthila nge ni alo ti wata tite i han kal phot ti ang kan la soi hawang chu ti in lal in chu an pan ngala lal in an thlen chuan lalpa chuan zinga lo thute khai hei ipangen anen kan lo soi du na isaka to achangin thang ilo chwa reng to mai ni in kan sia a han ti a zinga chuan lalpa chulam chukalo langai to amia lova muwan lai hi kalakap thlalawa a han ti a lalpa chuan muwan lai chuka I har sat lawang tin kangmun nula dar pui chungchang te kalo sia a nupui nei hi imamo ve to a palai te kan kal to mai do nem ni kan lo ti dewa a han ti a zinga chuan kapange na bula chuan ka soi to nge maya lalpa in thu thu ni ro se ti in a changa zingan chutia ti ta ka chuan palai tir chu an rel ta a zinga chuan palai tir ma wa mu le chu du hle a tlang takin soi ngal boka an soi zo chuan zinga chu hlim ru takin in lam apan ta a bung som thumna atop ta e